Ole tunjun video a chuan class 10 maths chapter 10 construction kan sur ho le anga uluk taka lo mai thak tum don ne a ti chuan zona kan bo mai construction na kan shed ne ni to koi mo degree to da kha kan en masa anga mo sakara chuan 30 degree 60 degree 45 90 123 heng degree pa nga hi kan he so em ai ni ti chuan draw don ta ila Amma sagara 60 degree kan draw masa. Line segment kan ya, line tak kan nei bok ta ne. So line taka point kan la measurement compass khan ai kar ne tu chen chen la thai ta. Kan du sa sa kan ta ne ta. Kan la line taka kan suna point kan la achung lama semicircle kan siam ta ne. So 60 degree kan draw lo chuan measurement lai chia compass in kar kha kan ti lam lam lo kha helai line segment le semicircle in to na helai tong kian ta point kan la kan ba tho ta ne semicircle kan ba ka to ta ne hete kan ba kan kha hian join ta ila helai hi exact degree kan ti chuan 60 degree ti na te chuan adot le ya 30 degree do kan tum le ya hete 30 degree chu A60 ani chuan ta 0 ani ta 60 ani ta ne 0 le 60 ka 30 degree of ta ne chu alai tak lap la chu tinge ya ti po hian ti the ya a chan ven chi po kan la the ya chu a chan ve hai kan do po ti the ya 30 degree to da chu 0 le 60 atang khan 0 a point kan la kan te ta ne a chan ve hai tak kan la lama control ta ne so hemi arc hi 60 degree atang hian mo helai semicircle le hemi line to na lai kan na lai ka tian point kan la kan ta ne kan draw ma sak kha mo ti chuan helai arc kan hin to na lai tak le helai center hian join ta ila mo helai angle le sa degree hen ti kha 30 degree chu ni ta ne mo 60 divided by 2 chu 30 hong se chu 0 le 60 alai tak lak tak ti ani chu angle bisector te chu ha dot le ya he 30 ten sin le me mo share chen do na ta 60 kan le ya ta 30 kan le ta ne te chu dot le ya 45 draw la kan share le ai ta ne te chu ti hen la ta ila ten te lo mo ni sin sai no measurement kan la 60 atang ngai se kha ta 60 atang in kan fakat le ta hi 120 chu ni ta ne ti hen join do ta ila hemi angle kum pui 120 degree chu ni ta ne ti chuan 45 draw to chuan 90 le 120 kan draw phata ai ti na ni chu ti chuan tenge 90 kan draw kan ti chuan 60 le 120 ka alai tak kha 90 degree lo chu ni ta ne hian kan la 60 la point kan la 120 kan te ta a che po de ta ya a chan ve ai tam lo po de ta ya 60 le 120 ka ka hian kan chan ve ai tam ka te ta ne so a chung lama arc ka sia ma helai arc kan sia so che ka 120 ka chang hian ka ka ta ne ti chu ai hi kan join la ti hian hete ka join chuan 90 degree dan siam le ta ne 90 degree line kan na lai te chuan 45 kan siam ti ta tu na chuan 45 chu ai ne mo kan ti chuan ta helam atang chia ta ila ta 0 ta 90 ho ma 0 le 90 lai ta kha 45 chu ni ta ne 90 divided by 2 so is that 45 mo chu lai ta so ya ne helam ko na siam the ya helam ko siam the helam ko order zo kan siam 0 point kan la a chan ve ai tam ka te ta ni ya a chan ve ai tam shim ka chu a di the vek ta helam ka siam 90 ka chang hian em line le semicircle in to na helai chang hian a kha ka vakat ta te ya te chu hi kan join helai chang hian ti hian join ta ila la isa degree kan ti chuan 45 degree chu lo ni ta le ta kan draw than helai se ai ya he ta lai tak ta nei ta
semicircle ka draw ta ni semicircle ka draw ta measurement right here helai tang hian 60 degree ka siama 60 degree ka tangin 120 ka siama 120 ka tangin achung lama le 120 ka tangin ka kat ta ni 60 ka tangin a ka siama 120 ka tangin a ka siam buka ei join ta ni la scale again helai mo na lai tang kai lo 90 degree ka nei ta ni he ta 0 ang lo ni ta se helam pa ka chia chuan 45 draw to chuan 0 le 90 car kan lak le ai ta ni 0 wa point kan la 90 san de ai ta ka te ta ni hian he lam ma ka siama 90 degree atang hian hian ka kat ta ni te chuan he join ta ni la 45 degree chu lo ni ta ni te chuan 30 degree ka siam le lo ka ta elam bang tang chia le lo ka 0 kan nei ta ba ke chuan 0 le 16 ka lai tak la kha ni 45 hi he lam pang song na draw the dia to na chu a ran chang cha lai ka draw mai ta ke chuan 30 degree draw le tu chuan 0 point kala 60 ka dia san dia tam do ka la ta ni dia he na ma ka draw 60 atangin ka kat ta ni ta tak hian nei to ai kan ta kan ar si ma kan join chuan hi 30 degree chu lo ni ta ni te khang hem degree pa ma hi kan bel em em ma ya zona lo tu chuan te chuan zona ma khat na lo ta zona entai la construct triangle ABC in which BC equal to 6 cm and angle A equal to 60 degree and altitude on BC is 3.2 cm. Step of construction required for the tani. This is a step to takan siya kama. Dichuan takan draw. Dichuan draw hal. Namay la. Step number 1. Ingin yang triangle ABC can draw dola. BC 6 cm mirror beya. Angle 60 degree mirror be bok tani. Ingin step number 1 kan dichuan draw a line segment BC equal to 6 cm. Draw. Step number 1 là chuan he tia ka rin 6 cm ai me em hi 6 cm che ka la chuan tai te ro tu ka chu bang chuan hi 6 cm ai lo kam hi BC kan nei ta ni te hian te chuan engage step number 2 engage ya BC kan nei pa step number 1 chu 6 cm step number 2 là chuan below BC construct CBX 60 degree to below BC at the BC muaya 60 degree siam or te kan siam le alam 60 degree ni chuan helai hi hian asirian ten tibial mai la arem cha chungan ko kan pangdon thawa ten tibial mai la te chuan below BC at the BC muaya 60 degree kan siam do na semicircle circle te kan siam tok ta helai line le circle to na line helai hi ta ni helai chama ka kat chuan 60 degree ka ni ha a measurement chu hei emi ka che kha hian ta point ka la ti ka kat ta ni kan join na scale ko lo te kan join na hian x kan ni ta ni 60 degree chu ni ta ni BC muaya CBX 60 degree chu kan draw ta ni the chuan to le again ya step number 3 tingin ni step number 3 chu draw the perpendicular bisector PQ kaya of BC intersecting BC at M katiya chu ti hian kan draw perpendicular bisector of BC do dan chu em no le perpendicular bisector of BC to B ya point kan la ma achan me ai kan ka te ta ni di hian BC kha BC kan friend no ti la ni chu B atangin achan me ai kan ka la achung lama a ka siam ta ni a toy lama ko a kan siam ti hian chung lama le toy lama B atangin achan me ai kan
chuan C atangin kan kata ta C a an chunanga kan kata ni tihian a chunlama le hnuailama C atangin tihian kan kata mo te chuan hei hi ni taken kan join na ai dona ta hian homa ni taken join na mo hei hi an imaginary line in ti ai dona tihian mo hei ni sam do ta ila hei hi p kan bela helai hi q mo draw perpendicular bisector PQ of BC no intersecting BC at M kati kaya BC intersect na chu PQ hian BC ato na chu helai M kan ta ni no te chuan next an kalam step number 4 no step number 4 so again this one to the as well draw OB perpendicular to BX ati tin kan si kami OB perpendicular to BX intersecting PQ at O ani do so OB perpendicular to BX ani so BX si apa kan bangwa ni takading 90 degree siam do ti ani so ti hen kan siam 90 degree siam dan so OB perpendicular to BX siam da chu eno le helai 60 degree a point kan la B kan te ta ni tihian kan butia mem tihian kan te ta ni te chuan na ni he BX a pa man to ta point kan la tihian kan te ta B kan kha 90 degree kan to lo na 60 siam ta ni tihian 60 atangin 123 123 ka siam a ti chuan 10 ka ti siam a tihian mun o sa lo to nan he lama a ka siam a 123 atang hian hemi hi ka pakat ta ni tihian ka sei thaliam ka 60 degree atangin B ka te a ta measurement ka la 60 123 ka ti siam to nga a ka siam a 123 atangin ka kata hei ka join chuan 90 degree chu kan nei lo ta ni tihian kan join line na rin both of them there tihian imaginary line in 90 degree chu kan nei ta ni hei kan te kha intersecting PQ at O kan ti kha this was step number 4 kan zawa step number 5 kan lu ta ini step number 5 nya with O as center radius equal to OB draw a circle ti kha ni ta ini omjia O center kan la ma radius kan man tur chu OB kha ni ta O kan chuna B kan ta te ta ni e ti hian this one circle draw pa lo ta circle kan draw ta ni O ka chuna ma B ka te a circle ka draw te chuan a dot le a chuan step number 6 a chuan PQ line a ematang hian ini altitude ka question na a zona exact ni ron ti altitude ka altitude on BC is 3.2 cm per ta ni ematang hian PQ line a so zo hian 3.2 an tak khan kan han mark scale pa ti thaya compass pa ti thaya ena 3.2 ka te am question na 3.2 altitude no ron pe ya ematang hian 3.2 ka te am 1 2 3.2 chu elai le lang ni ta elai am ke ni n kan ni ta ni step number 6 to along PQ with M as center, cut off MN equal to 3.2 cm. MN equal to 3.2 cm. Ai rin tak po ai so 3.2 at tak han kan ba ni chu chu n kan pe ya
Thì chuan a dot le chuan next step number 7 chuan draw BC parallel lines pui achung lama kan draw ngai ta ni BC parallel lines pui achung kan draw step kan sui mai kan draw kan he chu je chu en la hian helam pang zo ani lo pon helam pang zo ma 90 degree kan siam ngai ta ni kan siam sin ne en la point ka la semicircle kan siam don ta ni helam zo hin kan siam le ram sa zo ka semicircle kan siam ta ba ti hian an hoi try to na che tang hian 60 degree 60 atangin 90 degree 120 degree kavakata 60 plus 62 120 ai ka 90 homa okay kan disin le dawa ar katrowa 120 atangin siam ta ni helai 90 ka siam ni a phei so hin ka siam ti na ni bai so he kan join 90 degree hi kan to ya hian he ta join tlang tu để làm bằng hàng, highlight hi A kan pe ama highlight hi A dash kan pe ama so la step two thì kan soi the draw A and A dash thì bây giờ A and A dash parallel to BC A and A dash parallel to BC intersecting the circle at ingin dia step mula intersecting the circle at A and A dash kena tali. That's one next step next step alu kena azona construct triangle ABC naram zota ABC kena triangle next step ingin dia join tu kena tali join AB kan join AB kan join tali triangle kan tu kan AB kan join tu ingin kena join dia AC pun join dia right hand ni chong nei la AC pun join ta ni AC kan join tu join ke kan nei le join kan ABC tu kan nei tu A dash pun kan nei A dash C pun join dia A dash B pun join dia join dia A dash B thì chuan AB kan join to AC kan join to boka A dash B kan join to boka A dash C kan join there A dash C therefore triangle ABC and triangle A dash BC are the required triangle triangle kan you can draw it dan itu ABC le A dash BC thì chuan zona panina lu le ta ila tuna zona hi altitude main kan share construct triangle ABC in which BC equal to 6 cm around there angle 60 degree ta kan ni ta pro angle te chiang mai la 60 degree around there thì chuan altitude on BC around ta 3.2 kha kha kumena ta na poi ni ta thì chuan adot le chuan median ka kan draw le ta ni This is zona lu ta ila zona panina chuan construct triangle ABC in which BC equal to 6.5 cm angle A equal to 90 degree and the median through A on BC is 5 cm step of construction required of the dani amasa kan draw kha altitude ania tunami hi median ti chuan step of draw tan halme la step number 1 hi ti chuan step number 1 to BC 6.5 cm kan draw dani draw a line segment BC 6.5 cm so step number 2 Step number 2 to below BC construct CBX 30 degree here B ya chunanga helama hian circle ka draw bai la whole sum zo ka
chung lam bang kan mana ngai thaw wa gen it should helai to na thang yan 60 degree ke nei ta ne a zo na 30 degree aram tia chu bang chuan 60 le 0 alai ka kan le do 60 atang ka te a ka te sil do ta cha nei chang ngai tam ela ma a ka do ta ne 0 thang yan ka ka ta te ya sorry yang ka ta ne ka join chuan 30 degree lo ta ne ka kan chen na tro atira 60 degree te 30 degree ka do la ka se to kha ta 0 ani ta a 60 alai ta chu 30 degree ni ta te ya bx 30 degree ni ta ne step number 3 akan look at draw perpendicular bisector PQ of BC draw B ya point kan la a C la ba kan ta a chan be ai tan kan te ta ne eti hian a chan be ai tan kan te a perpendicular bisector draw dan chu chung la ma le noi la ma a ka draw ta ne a ka draw ba ni C tang hian ka don ta ka chiat ta a noi la ma bo ti ka ta ti hian ka ta ne C tang ni ke chuan helai ai x ai kat na lai ai dar sik na lai join na lai ta ti hian lu ta men join tu na ta helai ai dar sik na lai m kan be ya helai q chung na thong ti sa lo vet ta ya kan ma mo san ta ken no ti san do wang yan lai p kan be ta ni step 2 draw perpendicular bisector PQ of BC intersecting BC at M ema tak kan intersect ta PQ le BC ka e chung na do le a next a chuan e hi kan draw le vai ta ni OB perpendicular to BX ka BX apa kan ma ni ta ka ding na ni be han draw do ta ni atia ka se to khan ta point kan la a B ka te ta ni hian B ka te a 60 degree is here ma 60 degree atang in 120 is here ma okay ka te se da wa helama r ka se ma 120 atang hian ka ka ta ni ka ka se a ka join na to chu na ni ko ta ni e hian ta B ama PQ of to na lai tak hi o kan be ke tam lo o kan be ta ni a step 2 draw OB perpendicular to BX intersecting PQ at o kan be ta ni it's one step number 5 kan lu de ke again ya o hi lai tak ka center ang mga B kan te hala circle draw hi hian circle draw as an to san kat mai ha chu kan draw tha compass hi an na da wa le ko chu bang chuan a wi do wa mai ya do me hiện cần điều ta lại tổ sân đối cái lại thế này là phụ chia cho mọi người một chút và các chúng này làm thế thì cho nên anh ấy step này with O as center radius equal to OB thì hiện thế O center là nó B cái theta draw cho circle control mà mình chia cả thì cho step number 5 kan zawa amma sa zo na le na dang la chu ila chu ne tra chia na ni tu na jang step number 6 atang hian ke chuan o center kan ma OB kan te ta with O as center radius equal to OB draw a circle then circle kan draw la ni ke chuan step number 6 akan lutang zona sa atang adang lam chu question number step number 6 atang hian ani ta ne anh em nhé m atang hian
median ka exam nge ron te ka so na ka no median ka 5 tro scale in scale first ka scale here te 5 cm kan la oh te a step 2 with m as center radius equal to 5 cm no median za ka so ka drawing arcs cutting the circle at A and A dash. Again, yeah. With M as center, A 5 cm ang law ni taas M center akan la drawing arc. Cutting the circle at A and A dash. M atang yan 5 cm kan te A median. Atang yan circle kan kat A ni lelang. It's one LI anh cắt nó lại từ khi A cần tỷ số người ta hay là bằng bộ anh cắt nó lại từ khi A dash cần tỷ số người ta with M as center radius equal to 5 cm drawing arcs cutting the circle at A and A dash that's one next step number 7 also na ABC draw to roll ta ABC cần này ta A le A dash cần này to ta này join ha here pali join to ka enge kha join AB and join AB is one join AB can join ta ni helai A hi median na kha helai ta point on the dia helai ta ta point on the ve ka ne AB can join to AC can join le bo scale ni dai ma ti can join A B C chu kan ni to ta ni kan join le to kha A B C kan ni to A dash kan join le A dash D le A dash C kan join le A dash C kan join ma sa me A dash C A dash D chu ya la ya A, B, C le A dash B, C can triangle draw chu lo ta ni therefore triangle A, B, C and A dash B, C are the equal triangle ni ta ni